January ni somthum Thlarau Thianghlimin chuan do thei takin a Nghak Reng ngai te kong khar bula dingin ka kik hi tu po in ka o hri a kong a hon chuan a hnena ka lutanga a hnena zanri ka ianga ani po in ka hnena a ei bokang thupuan bungthum changsom ni mi zawng a upa ber atanga naupang ber thlengin pathian zirtir ni kan mamo a mi hring chuan thudik fia taka hmuturin min zirtir thei po ani mai theia mase pathian chavin thudik dongsonga nemkai turin thinlung a zirtir thei thung chumi omzia chu thinlung tha le tluang thlamin chatuan nun na thu alo don son thei na turin pathian chuan adu tak tak tu apiang te chu zirtir turin do thei takin a Nghak Renga khovelin zirtir tu ro pui tia an hriat zirtir tu thiam lo ni lovin zirlai mani du dan le ngai dan vong tlat tu a mi hring dan te ban san thei lo tu chu zirtir thei ani lova a chia le tha hriat na le a thinlung te chu lo nei tuin lei a let ang le in sa tuin in a sak anga thunun zirtir le soi danglam a phal ngai lo nang ni hi pathian tho ma chu in ni a pathian in sak chu in ni boka korin thon khat pungthum chang kwa mitin te chuan pathian an na nei turin thom that le cheimoi an mamo a Isu Krista chuan ti hian a soya ka thian du tak naupang le upa te chatuan thudik chu ti tak mevin ka hrila cheu mi hring fapa ti sa in aya athisen in bok lo chuan nangma ni in nun na nei hek lo cheu tu po ka ti sa aya ka thisen in chuan chatuan nun na anei to tin nikin nia chuan ani chu ka kai thawanga ka ti sa hi chatak ania ka thisen hi in tur tak ani sia tu po ka ti sa aya ka thisen in chu keima a om reng thin keipo ama ka om reng thin Johana bungruk changsom nga pathum tinung tu chu Thlarau ani ti sa chu engma atlak lai lo in hnena thu ka soite hi Thlarau ani nun na po ani changsom ruk pathum pathian thu zong tu te le thinlung taka hriat thiam tum tu te hnena chuan mangai na le nun thianghlim na in rin na ape ka wang le an thinlung taka thutak an pom awangin thuktak rin na kal tlangin Thlarau thianghlim ti thianghlim na chu aron in puang chuakang changnung an ei mang chuan an rilru le taksa ta hrui te chu ti chak ani